Chumchi leng karah ziaktu Tluangte Pa Zote bung sawm parukna atangin ina ka haw chu ka hlim lui thei thlawt lo a ni. Vanduai ka intiin dam chhan nei lo bik riau hian ka inhria a, mi hlim taka an han inbia te hi ka haw hluah hluah thin. Ka hmuh duh ber hmu lovin ka haw a ngai leh ta. Ka lai a va na tak em? Ka ban phak loh chu ka hmaah a rawn inchhawp hniam a, ka lungrualpui dawn emaw ka tih laiin lak bovin a awm leh si. Tunah chuan kum nga zet a liam leh ta, ka vahvaihna khua hi a sei thlawn ni mai hian ka hria. Khawnge maw awm le ka hlimna par kha? Chhunni leh zan a tel lova ka hmanna khua a sei tawh em mai. Lairil fantu tawnni awm thei si lo. Dam reng chungin ka dam lova, luahtu awm lovin ka tawt em em thung si. Ka tum angin ka awm lova, ka tum lo angin ka awm leh lawih a. A na lai hmuh theih si lo hian ka na em em mai a ni. Hring nunah hian ti em em a ruak leh khawhar hian a awm thei ang tih reng reng ka ngaihtuah phak ngai lo. A der pawha ka ngaihtuah ngam loh chu ka chungah lo thleng chu ni ta mai si a. Hetiang kher hi chu tuman tawk lo se tih hi ka duh dan a ni. Christmas leh kum thar te han hmang zo te te ila, kum thar tirah vawi khat tal ka la zawng leh hrim hrim ang ti rilru reng chungin ka haw ta a. MC chu tunah rih chuan buhpawl zinga hriau zawn ang a ni rih. Khawiah nge ka rilru baihvai laia min hnemtu kha? Ka thiante chu khuanu tuah remin hrai an awi der tawh a, ka thai ve tur kha khawnge bo tak? Bo lo zawngin ka van ruai a, hmuh tik ni her chhuak thei si lo. Hetiang em a van duai hi khua velah an awm ve thei hian ka ring lo. Ka tana khuanu ruat a nih loh chuan ka rilru atang hian min paih sak mai se. Tawng thei si lo, nghilh thei si lo, hla in hla in ka riang chuang e, leng zawng zingah a tih hi ka chan liau liau a ni. Min hnawl lah a ni hek lo, mahse inthen si lovin kan inthen tlat si. Christmas leh kum thar pawh mumalin ka hmang lo va, mi zinga ruai cheh pawh ka peih lo, mi hlim hmel pawhin min ti na zo tawh. Kum thar hman thuai thuai a school thil vel buaipui pah a Aizawl zin leh vat chu ka duh dan zawk a ni. Beisei takin ka zin thla a, Aizawl thlen meuh chuan beisei a bo leh duak thin a ni. Ka rualpui leh thian tam zawk chu nupa insiamin an fate nen chhungkaw nuam takin an cheng ho tawh a, thian khat Thian thenkhat te chuan, LR, nupui nei tawh rawh an ti fo ta mai. Thian pangura pawh chapchar ah tiam tlat e a tih dawn avangin Aizawl ah eng eng emaw lak ngai te a nei ve a, kan pahnih chuan inthurualin Aizawl chu kan pan dun ta a. Power house kiang velah chuan khum phah tur leh khum kilhna tur te, varnish te kan lei hnu chuan electric vengah chuan MC te in chu kan phek zawn ta a. Rei tawk fang kan zawn hnu chuan a rimara pawh hre lovin khua a tlai deuh tak avangin kan haw ta zawk a, kan inzui reng emaw ka tih laiin kan inhloh ta tlat mai. Ka pute te ina thleng kan ni a, a hai ka ring lo bawk a, ka hawsan ta a. In ka thlen atanga darkar chanve velah chuan rawn thleng ve in ni dang ai zawngin a rawn phur lut leh nghal. Eng chu hria ni maw? Ngura chuan chaw ei kham meizial pak khawlh tlat chungin LR, MC te in chu ka hre tawh asin a ti ta mai a. Enge i sawi ka zuang tho zawk mai. Midang awm ve te chuan phawk hra a, thianpa chuan MC te in awmna ka hria a in la thu tak tlat. Ka nghakhlel tih hria in a muang lui a ni. Ka thianpa chu ka va chhuang tak em. Kuah nawk nawk mai ka nap a ni. Mahse ka haw tlat. A hmanhmawh lo lutuk chu ka hua ni. Muang changin a meizial chu fawp vang vang a, a meizial vang hi a ni a sawi muan em em. A zial zuk lai chu lak sakin ka paih daih a, thianpa sawi thuai thuai teh i uang em mai, sawi teh sawi teh maw ka ti sek a, ani uan a chhuak ka ngei lutuk. A ipte atangin a meizial chu la in a tan kai zui zat a, ka tan chuan i bialnu chhe bawk ve tak ai khan ka meizial hi pawimawh zawk a la ti ta deuh deuh, hepa induh hun hriat loh zia hi ka la thung rul khawp ang. Nghak tlat na nana chuan ka nghak chhuak hram a ni. Vawiina kan haw ta kha kawng sirah kekawr hi pa pakhat hian a lo pho tlar dial a. Ka hnunga kal ka thianpa chuan a man zat te zawh chuan cheng 55 a ni tih a hria a. Ka thianpa leh a zuartupa indawr vel chu kei eng dang ngaihtuah lova rilru ding ngawt a kal chuan ka lo hre hlek lo hi a lo ni a. An indawr chu an fiamthu chho zel a, cheng nga laiin a hniam nghe nghe a ni. Ka thianpa chuan thil zuar hnenah chuan zah theih loh chhuahin MC pa hming sawiin a hriat leh hriat loh a zawt phawng mai a. Chu pa chuan a hriat zawng a nih thu a chhangin an inawmna lam an inawmna lamin a kawh hmuh ta a. Tichuan thupui fun inti takin in chu a rawn pan ta a ni. Hei baka ka tana thu lawmawm dang a awm chuang lo. Thianpa chu kuah chuk chuk a, fawh tak ka nap a, ka va han lawm teh reng em. Ka hmangaih chu ka hmu dawn ta si a, hlauhthawnna in ka rilru luah leh nghal zat. Hmu mai tura ka inngaih hnuah kum hei chen hi hmu lovin ka awm ta si a. Naktukah hian ka hmu leh meuh ang em tih chu ka rilrua zawhna lo awm chu a ni. Ka lawm lutuk vanga rinhlelhna awm pawh a ni thei a, mahse rilru zawng a kim chiah lo. Chumi zan chuan ka helhhawlh a ni ber a, a changin ka hlim lutuk chu ka let ka let a, a changin a lo ni lo mai ang a, a changin pasal te hi a lo nei tawh mai ang a. A changin ngaihzawng dang hi lo nei tawh mai ang a tiin ka rilru chuan kil tin dap ruai a. A tuk khua lo var tur chu ka ngaihtuah rualin ka huphurh em em tho. Kha chen ka zawng tawh a, muta chenga huphurh leh ngawt pawh chu mak ve tak a ni. Ka ngaihtuahna ah chuan min hmuh ve leh hlim takin kan inchibai ang a, ka banah min vuan tlat ang a, hmangaih thu kan inhrilh leh melh melh ang a. Ka haw ka haw tur pawh ui tak chungin min vuan leh ngei ang. A tuk khua var har lutuk chu ka thinrim hlur tawh mai a, inneih te rawt ta ila engtin nge min chhan ang? Ka ngaihtuahna chuan thil dang a thleng thei lo. MC nen kan inkar chauh lo chu thil dang engmah a leng tawh lo va ni. A tuk khawvar hma atangin ka tho a, kawl pawh a rawn eng ve ta. Tih tur nei si lo hmanhmawh takin ka che vel a, min lo hmutu chu awm se ka â ta emaw an ti ngei ang. Choka ah pawh lut lovin an tual zawl zim te ah chuan ka vei sek a, ka pute nupui pawh khua var chian hnu chuan a rawn tho a. LR, i mu thei meuh na nge i va tho hma ve min rawn ti a, kei chuan, Mu thei e, insawi zawi ka duh a, ka tho hma mai mai a ni. Ka ti a, thianpa lah chu engmah hrethiam lo ang maiin a mu churh churh a, tlai tawk a tho a, kei lah chhuah chakin ka za cheng tawh thung a, kan va inang lo tak em. Hmangaihna in mi a lo phuar ngheh theih zia hi mak tak a ni. Min duh miah lo tu leh min hre ngai lo tu te pawh hi a lo hmangaih theih hle dawn a lo ni. MC chuan min la hre reng angem? Kei aia duh zawk te a lo neih chuan ka va hrilhhai dawn em? Ka ngaihtuah zawng ngawt pawh chuan ka thinlung chu a na thei a ni. A hun thlen hma atang pawhin thil thleng thei pahnih awm chhun chuan min ti buai reng tawh a, a chhe lam erawh a thlen loh hram ka beisei. Tukṭhuan chu kan ei a, ka helhhawlhin eng ber nge ka hmeh pawh ka hre mumal lo. Ka theih ang tawka nalhin ka inchei a, ka pute nupuiin an pa hnenah Elara hi a inchei chuan khawpui mi tam tak aiin a nalh zawk a nih hi. A hmel te hi nula duh zawng tak a niin ka hria. Aizawl nula tha tha thing thei khawp a hmel tha a nih hi a tih ri chu ka hria a. Ka pute tih lawm nan min fak ve mai mai ah ka ngai. Tukṭhuan eikham chuan kan chhuak dun ta a, bazar ah chuan mi an lo tam hman kher mai. Ka thianpa min hruai ang ang chuan phur takin ka kal ve sauh sauh a, venglai kan thleng mai dawn emaw ka ti hial tawh. Baptist biak in chhakah chuan kan kawi phei a, Chheiraw MC te in kan thleng dawn ta, kawngka kan kik a, nu pakhat hmelhriat loh hian kawng min lo hawn a, MC pa hming sawiin an in a nih leh nih loh kan zawt a. Chu nu chuan a nih thu leh amah chu a nupui a nih thuin min lo chhang a, eng thil nge thleng ta? A va mak ngai ve. MC pa in nupui a thlak thawm engmah kan hre si lo. An kawngka chunga hming inziak chu MC pa hming chiah chiah a ni. Kei chuan, Ka pi, helaiah hian in awmna rei tawh em? tiin ka zawt a. Chu nu chuan, Rei tawh e, hei hi kan in a ni a. Kan pa pian hma atanga kan chhungkaw in a ni tawh. Engtizia a chutiang thil te min zawh tak a ti a. Kei chuan, Ka pi, thingtlang atanga lo kal kan ni a, in pa hming ang chiah hi nikum lamah khan in vengah hian. Complex atangin an rawn insawn a, kan rawn zawng a ni, ka ti a. Chu nu chuan, Lo nghak lawk ru aw, chutiang chun sawi ka hre tawh tlat a ni, tiin inchhung lamah chuan a lut a. Chutah keini ang rual vel tlangval chu rawn hruaiin ani chuan kan inzawn chu min kawh hmuh a, lawmthu kan sawi hnu chuan MC te inluah lam chu kan pan ta a. Kan kal lai te chuan hlauhthawnna in ka khat a, a chang chuan kir leh daih te ka duh rum rum thin. Kawng an hnuai chiah hi an lo luah a, a hma zawng zawnga hmu chak a phe phe ruai thin kha han hmuh dawn meuh chuan ka zam tak zet a ni. Thianpa chu hmasa in meizial pak khu luai luai chungin kawngka chu a han kik a. Mipa aw pawr ve tawh tak hian lo lut rawh tiin min lo chhawn a, kawngka kan han hawn chuan Sentea MC nau naupang mai mai ni thin kha a lo lian tawhin a lo tlangval dawn reng tawh chu niin thianpa Ngura chuan a hai titih tawh a ni, a mitmeng a buai em mai. Sente chuan min lo hre nghal a, Nangni ni maw, in va fel ve lo leng ru a ti a, kan inchibai a, hetah hian lo thu ru tih pahin sitting room ah chuan thutna min kawh hmuh a, room ah min luhsan ta daih a, an tawng ri pawh kan hre thei. Hmaan atanga a aw ka lo hriat than tawh, ka rilru zam reng chuan room ah chuan Sente tute nge a tiin a lo zawt var a, Sente chuan ka hre lo, Nangmah hria che in an insawi a, thil zuar an ni a, min leisak ngei a ngai ang an ti a, va chhuak vat mai teh, an thil zawr a tha thei teh mai ania, i duh zawng vek aniang tiin a chhang a, MC chu rawn chhuak thuai thuai se ka ti ngei mai. Chutah le nula a hmel van tirh koh ang mai a tha leh paw phet mai chu misual te chunga roreltu ni mai awm a mawiin a hmel a midang hnehna hmel nen duhawmna kiam thei lo pu chungin a rawn chhuak ta. Ka thaw tha ngam lo, ka bing mup mup mai. Min hmu chiah, ka thaw hawk thung. Kan mit a intawng a, ka lam rawn pan pahin, LR, eng dang mah sawi tawh lo. Midang an awm tih ka hre rei ruai. Ka lo ding vat a, min rawn kuah tum niin ka hria. Chu em em zawng, midang hmuh lai leh nghal ka lo dan a ngai. Ka kut chu ka lo pe vat a, a kut pahnih chuan a rawn dawm nghal chat a. In dam maw? Ka bu nghat a, dik tak chuan ka chhang thiam lo, tunah khan ka dam chiah a ni. Ka duh lai chu a lo puitling tak tak ta, ka hmel rawn en pah a min melh zauh pahin ka dam e a ti tawi tak mai a, a thusawi phenah chuan thu tam tak a awm tih erawh ka hria. Chutih lai chuan thianpa leh Sente chu an lo inkawm ve a, an thusawi chiah chu ka hre lova, chiang lo ruaiin vawk chanchin te an sawi niin ka hria. An pahnih chuan inzui chhuakin inhnuaia vawk vulh en turin an kal ta a. Ka thianpa hian ka awm dan zawng zawng a hre vek a, ka tan hun tam zawk min pek a duh ni ngei ang. Remchang te hi a van hre thei tak. Lehkha thiam lo mi thiam kan tih fiam thu thin hi a lo ni tak takin ka hria. Pawn lamah kawngka pui chu a han hawlh kalh kher a, Sente nen an nui ri hak hak thawm chu ka hre reng a. MC nen chuan kan in en ralh a, kan nui dun sak a. Engmah sawi lovin min rawn hnaih nghal zat a, ka lo kuah a, ka thaw cham tep a ni. Thaw ham ham pahin Misual pa a ti a, min chum taih taih a. Kei chuan, Bo rei nu ka ti ve thung a, MC chuan, Ka bo lo, mahni ngaihzawng te khawngaih miah lova kum nga han chem chu misual pa min ti leh a, a hmel a danglam vek tawh. Chah a hmuam a ni, a hnuk ulh chu a tawng thei tawh lo, a mitmeng pawh sen vek tawh, kuah tumin ka ban ka han phar a, ka kuah a duh lo, a kun a, a hmel chu a sam chuan a khuh bo vek a, a hmai a hup a, thil tha zawngin Thil tha zawngin a her lovang tih ka hlau va, a rilru natna te chu a thlir dan atang chuan awm ve tak chu a ni. Kei chuan, Ka lo kal hi i lawm vak lo a nih chuan ka haw leh mai ang, mahse nangmah vanga ka tawrhna hi tlem tal chu hre ve la ka duh a ni tiin amah avanga ka hun hman dan zawng zawng te, kum nga chhung an awmna zawnga ka vah dan te, bazar-a amah emaw tih a midang ka um chungchang te chu ka sawi a. A tir atang khan ka tling lo tih ka hrilh tawh che kha. Kan inhmuh loh chhunga rilru dang i lo pu hman a nih chuan sawi mai la, i tana ka tih theih tawk hi a tlem em a ni. I lakah hian chhuan tur engmah ka nei lo a nia ka ti a. Ka han che hlek chu ka haw dawn emaw a ti aniang a che rang ngei mai. A hmel thup a, kun chal chungin nghet lutuk chuan min rawn kuah a, kei chuan kuah let tumna ka nei lo. Ka thut ngaiin ka thu reng a, kan inhmu lawk lo hi keima thiam loh bik vek a ni lo. Ani pawhin mawh a phur ve tho tih chu ka ngaihdan a ni. A sam kar atang chuan min rawn melh relh relh a, ka lungawi bik zan lo tih a hria. LR, min ngaidam rawh. Keimah ka lo inngaihtuah lutuk a ni. Min zawng duh lo emaw, min ngaihsak lo angah te ka lo ngai a. I lo tuarin min lo zawng nasa hle mai. Keimah ka inkhawngaihna ka lo ti lian lutuk a ni tih pahin a sam chu hui kiangin ka hmaah chuan ngaihdam phu hliah hliah hian min chhoh en a. Engmah sawi a ngai lo. Ngaihdam tlak a thianghlim a ni. Hetiang hmeltha lutuk hian sual a kai lo hrim hrim ang. A khabe ah kuai dakin a vawi hnihna atan duhthawh takin kan infawp leh a, a duhthawhin kei pawhin ka duhthawh ve hle mai. Thinlung inhmu rem chung chuan a nawm dan pawh a lo danglam a nih hi. Kan tawng tam lo hle mai. Mahse kan awm mai mai lo. MC chu thlamuang takin ka tangah chuan a bei hle hle a, ka kut zung tang te chu a khal niap niap a, kei chuan ka kut ding lamin a tal chhuak palh ang tih hlau ni awm fahran hian nghet takin ka kuah a. A vun te chu a lo no zualin a taksa te chu a lo puitling ta hle a ni tih ka hre thei a, tlemin a lo thau deuh ta bawk a, a pang khawi lai pawh chu khawi a nuamin a thianghlim em em vek a ni. Kan in en relh relh a, nui sak pahin kan infawp leh nge nge thin. Insiriala thu chungin Thu tam tak kan sawi a, kan hma lam hun tur pawh thui tak kan duang a, ani pawh naupang chhia a ni tawh lo va, a chhungte mitmei pawh ven a ngai ve tawh a, pasal nei tur te hian an tir fiam fo tawh reng a ni. Kan titi melh melh lai chuan hmankum Christmas dawna kan zin kum khan bazar ah chuan min lo hmu a ni awm a, ka hnathawhna khua a nula nen kan bazar tumin Nula ka kalpui chuan min en danna a ngaih a tih that loh avangin min be ngam lo hi a lo ni a, tuna ka hrilhfiah leh tak hnu chuan at thlak taka a lo awm avangin kan nui dun ta zawk a, a thil hmuh avanga a chu ei thei lovin natna kai chhuakin a thih phah tep hi a lo ni a, tlem tlemah kan lo inchan tep chu a ni. Engtin tin emaw rilru lam doctor te rawnin an inchan thei hram a ni awm a, ka van khawngaih tak em. Chutia inthlahlel taka kan inkawm lai chuan LR, thingpui ka lum ang che u. Thingpui talin in loh chuan a kim lo tlatin ka hria. Ka thingpui lum sa i in lohna pawh a rei tawh em mai, a ti a. Tho tur chu ka ka kai thu leh a. I lum hmain vawi khat ka tih chuan rawn thu lehin duhthawh em emin kan han infawp leh a. Thingpui nghah chhung chuan ka kiangah rawn thu lehin, Min lo ngai hman em? tiin min rawn hnaih leh sauh a. Kei chuan, Ngai e tih pahin ka lo kuah leh vat a, kan hun neih chhun te chu kan va am dun tak em. Khami ni te kha kan hun hman hnuhnung tur a ni tih hria ila, kha ai khan ka am leh zual tur hi a ni a. Thingpui a siam zo va, a nau Sena leh Ngura au turin pawn a chhuah tum chu pawn lamah an lo kalh chu niin ka kiangah chuan a rawn thu leh a, sawi tur kan haihchham chu kan in en a, kan nui leh ngawt zel a. Ka rilru tak tak chu sawiin a rang lama palai tirh ka rilruk thu leh thingtlang nun a hriat vek tawh hnuah kir leh a ngaih tur thu te ka sawi a. Ani chuan khawpui nun chep leh thawveng lo tak aia thingtlang a awm a chak zawk thuin min chhang a, kei chuan thla khat ral hmain palai hmel an hmuh ngei tur thuin ka thlah ta a. Tukverh atanga a naute auh fe hnu chuan an lo chho va, flask a thingpui lum chu thli chhuakin kan in ho leh a. Haw zai kan rel ta, MC chuan thla khat Thlalak pakhat min pe a, hei hi ka dil vang a ni. Sentea leh Ngura chu chhuak hmasa in kawngpuiah min lo nghak a, kei chuan MCE pindana thlalak a lak chu nghakin ka awm khawmuang deuh va. Inthlahlel takin kan inpawm leh vawng vawng phawt a, tichuan kan chhuak chho ve ta a ni. Kan haw kawngah chuan keiin zawhna chang ka hriat loh tam tak chu ka thianpa chuan a lo zawt a. MC chu nula puitling tak, pasal neih hun ve tak leh hmeltha tak a nih avangin an awmna hmasa ah pawh duhtu a nei nual a. Palai hmel te pawh an hmu ve zeuh zeuh a ni awm e. A nu leh pa te pawhin MC thu an ngaihchan vangin thu tawp an siam ngai lova, thiam takin an hnar thin a ni. A ni lah rualkawm thiam a ni a, tumah mawi lo takin a be ngai lo. Chutih laiin kum tam ka tan a lo rinawm tawhin a nu leh pa te pawh a hmanhmawh loh thuin a lo hnar tir tawh a, kei a innghahna ber lah ka reh vang vang si. A ni pasal nei rual lo ni tawh bawk nen thu leh hla ka neih vat loh chuan an tir lui duh tawh mai dawn niin a lang. Chutiang thu te ka hriat takah chuan a rang thei ang bera chho a, palai tirh vat chu ka tum ta a. Ka pa thu lak phawt loh chuan mahni thu a tih rum rum erawh ka tum lem lo. Ka pa pawhin hun a tih ve tawh tho chu ka ring. Mahse, beiseina tibo tur thil a lo thleng ta. Ka zin haw, in ka thlen zan atang chuan namen lovin ka lu a na a, khawsikin min bawh zui. Biak hleih theih lovin chawlh kar hnih zet chu khum betin ka awm a. Ka thawhkan hnu pawh chuan ka hriatna ka hlo avangin mumal pawh ka nei lo. Ka thil hriat reng reng chu a nghet lovin ka hna pawh ka chhunzawm thei lova. Ka aiah ka hnathawhna hmuna kan VCP fanu BA zo rawn haw chhuak chu ka ruai a. Heng zawng zawng pawh hi kei chuan pakhat mah ka hre lova, ka pa leh khawchhung hruaitute remruat vek a ni. A changin luhaiin ka tlu leh thin. Tha taka ka dam leh chu beiseina a tlem kher mai. Han chak leh deuh thin mah ila, tlang hri leng te hi ka man hma em em mai a, ka nu phei chu rukin a tap fo thin a ni. A chang chuan ka biak tlak fu thin a ni awm e. Mahse biak rei ka dawl lova, min biak rei leh thu tak sawi dawn hian ka buai leh nuaih thin a ni. Chutiang chu ka chan a nih takah chuan MC chungchang pawh sawi thei ka ni ta lova, ka chanchin chu MC nu leh pa te pawhin an lo hre thuai a. An lo hriat dan tak phei chu ka nihna bak a ni hial ang. Ka hrisel lovin ka bawrhsawm em em a, tu han neih tlak hi ka ni tawh lo hrim hrim a, kei lah chuan MC pawh ka hre fuh tawh hek lo. Ka that chhuah leh tak tak pawh an beisei tawh lova, kum khat ai mahin a rei awm e. Aizawl damdawi in pakhat chuan phai lam atangin mithiam rual an chah thleng a. Chu thil chu radio atanga lo hriain ka nu chuan a beisei em em a, Chutia ka nuin a beisei tak tlatah chuan pan dan tur kan ngaihtuah a, ka pute te chuan thil tul ang ang chu lo buaipui vekin in entir tur chuan kan pan thla rawi a. Ka tana khuanu ruat an ni ngei ang. A tirah chuan thluak lam harsatna a nih vangin zai ngai ngei turin min sawi a, phai lama kal mai turin an lo sawi a ni. Ka chhungte chuan mang ang ngei mai, kei erawh engmah hi ka hre chiang kuang lo va, mu mang ang ruai vek hi a ni tawh mai a. Min en that leh chuan damdawi eia ka that leh theih mai an ring a, ka chhungte lawmzia chu sawi hian a siak lo. An beisei ang ngeiin thla khat ka ei chuan ka danglam nghal a, ka vai ruai thin pawh a fiah sawt mai. Thla thum ka ei meuh chuan ngai ka awh ta ni mai a, ka taksa erawh a la chau deuh a, ka damdawi ei chuan hna a han thawk tak tak a, ka chaw ei a tui ta hle mai, ka thau lutuk dawn ni mai hian ka hria. Thu ngawih ngawih thin kha ka tha a zahin infiam leh hnathawh chu nuam ka ti kher mai. Ka nat chhung khan ka chanchin te MC chhungten an hriat vek avang leh MC rilru na lutuk tur venna a nih beiseiin a chhungte chuan pasal nei turin an lo tir lui niin an sawi a, a tan kawng dang a awm ngang lo a ni. Kei pawh ka na ngei mai, ka na nawn leh hi a ni ngawt mai. Ka chhungte chuan ka natna kha rawn chhuah leh an hlau hman hial a, chaw ka ei thei lo va. Ka thaza a reh a, engmah ka ti peih lo. Thih hrehna ka nei hek lo. Thiante thatna zarah ngai ka awh leh hram hram a ni ber. MC ngaihtuah loh chu ka tum tlat a, ka lo pangngai leh deuh tak hnu chuan ka chhungte remruatna leh keimah duhthlanna in school chu zawm leh ka rilruk a. Ka chanchin te an lo hriat nual tawh avangin ka thawhna khua te chuan school ka zawm leh thei an ring meuh lo a ni. Dam taka hna ka zawm leh thei ta chu min lawmpui tuan tam ngei mai. Ka aiawha school a lo kal thin an VCP fanu chu ka la hmu miah lo va. Ka inluahah chuan Pathiani chawhnu lamah chuan a pa in a rawn lenpui a, a hmel ka hmuh chuan ka phu zawk mai. Nula nu hnap mai, a hmelah chuan mi hneh theihna leh rilrukna riau hi a awmin ka hria a, MC ka rilruah a rawn lang nghal a, MC zawng ka tan apiang a ni tawh lo tih ka hria, mahse nula hmel tha tak ka hmuh apiang hi a tehna atan ka hmang lo thei si lo, ka mitah chuan MC tluk deuh apiang chu hmel tha an ni a, MC khum thei rawn awm ka ring lo, ani hi Masangi a ni a, hemi ni atang hian inhre ve chauh ni mah ila kan inzui ve zeuh zeuh a, min haw lovin ka hria. Nula naupang zawk zawk a ni tawh lo bawk a, fiamthu leh thutak hun pawh thliar thiam khawp mai. MC chu theihnghilh tumin ka theih tawp tak meuhin ka bei a, Masangi chu inhneh tir ka tum a ni. Midang zui lova inkawp na nana chu rei lo te ah kan inkawp lo thei ta lova, min hmuh hmasak ber atang khan eng emaw ti takin a rilruah ka awm a ni awm e, a sawi dan tak chuan. Khatia ka pa nen in inluah a kan rawn kal khan ka rin ang i lo ni lova, I hmel awm dan min la hrilh loh avangin mi cut deuh thau lampang mi tibual mai i nih ka ring a, i dam loh thu te kan lo hre thawi deuh tawh bawk nen, mahse i hmel ka hmuh chiah che khan ka duh zawng tak i lo ni a. Ka tum vang reng ni lovin ka rilruah i cham reng a, nangin min lo iai lo bawk nen lungthlu takin ka nei ta che a nih hi tiin a sawi a, a sawi ang hian nupui neih ka lo hun ve tawh bawk nen Masangi nen chuan kan innei ta a, MC zawng nghilh a har a ni e. Tunah ka hna atangin lo pension dawn hial tawh mah ila, fur khawthiang leh thal romei zam chang pawh hian MC te lenna chu lang thei lo mah se ka thlir hram hram thin. Kan thlang mual tam dan karah khuan ka thinlai luah tu chu a awm a, chhun ni tinin engtin awm maw tiin ka thlir thin a, lang lo mah se chum chi leng karah ka thlir vawng vawng thin. A tawp ta.